Zingah hian thuchah ka la sawi miah lo a, thihna a heng kawr ina thalai zanah chuan ka sawi ve zeuh zeuh tawh a, mahse biakin leh fellowship ah te tianga thalai te zingah thalai te hmaah hian Pathian thu sawiin ka la ding ngai miah lo a ni. Zan i hi ka tan chuan Zan chhinchhiah tlak a ni. Hei khawngaihna min hruaitu Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hei ka beisei aiin zan in hi inkhawm pawh kan tha a, ni dangah ka tel ngai lo engangin nge hun inhman thin ka hre lo va, engang zat nge inkhawm thin pawh ka hre lo va. Mahse hei ran tlangval te heti zat hi lawm kal khawm a ni a, lawmawm khawp in ka hria a, zaninah hian thu hril thuril leh ah Pathian thuril leh thu chah tha tak han sawi tur pawh ka hre lo va, ka rilruah chuan helaia hun ka hmang dawn tih ka hriat khan, Timothea khawn hnih na bung hnih chang khat thu hi ka rilruah a rawn awm lian ve em em mai a, chu chu zaninah hian Pathian ropuina tur ram han tun chhuah kha kan duh a ni. Chutianga thuchah ril leh tha han hmuan chhuah tur ka nei chuang lo a ni. Mahse, Pathianin a tih nun chuan thukam khat lek pawh hi a hlawk thei a, chu chu ni mai a, Pathian kutah ka inkawl tir tawp mai a ni. Ka tawngtai tawh lo mai ang a, tichuan Pathian thu kan chhiar ang a, tichuan kan sawi chho tawh mai dawn a ni. Chutichuan nang ka fa Krista Isua khawngaihna awmah hian thil tih theihna neiin awm ang che. Tin, hretu tam takte zinga ka ka thu i hriat te kha chung mi rinawm midangte zirtir chhawng thei tur ang te hnenah chuan kawl tir rawh. Helai hi a pawimawh in ka hria. Tin, hretu tam takte zinga ka ka a thu i hriatte kha chu mi rinawm midangte zirtir midangte zirtir chhawng thei tur ang hnenah chuan kawl tir rawh. Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh. Sipaia awm tura thlangtu chu a tihlawm theih nan sipai tumah indo laiin tun dam chhung sakna te hian an intithawk ngai lo va tih kha a ni a. Tin, intlansiakna te intlansiakna te pawh chuan mi inbei mahse dan angin a beih loh chuan khum tirin an awm ngai lo va, lo neitu thawk rin chu a rah chang hmasatu a ni tur a ni tih thleng kha ni se la. Zaninah hian kan thu ngaihthlak Ka hi kan hriat tawh hnu thu lau tak a ni. Mahse a pawimawh em em a, a thu tlangpuiah khan Krista sipai rinawm tih a ni. Chu chu Krista sipai rinawm ni tura fuihna tihna a ni. Zatin ka sawi ang khan ka tan chuan chhinchhiah tlak a ni. Thalai te zinga hun han hman hi a lawmawm ka tih rualin thil huphurhawm chu a ni a ni. Mahse, khawngaihna a nia zaninah hian ka lawm viau rualin helai thu Pathian thuchah ropui tak mai puan chhuan awm hi Pathian hi chawimawi tlak a ni. Tirhkoh Paula hian thil tih theihna neiin awm ang che a ti tawp a ni. Thil tih theihna neiin awm ang che tihna chhan hi Pathian khawngaihna ah chuan a ti. Pathian khawngaihna atang lo hi chuan Pathian thil tih theihna hi a awm thei lo ni te pawh hian a hriat a ni. Thil tih theihna nei a awm tur chuan Pathian khawngaihna a innghat a, Pathian kan hmat kan hmaah kan dah a pawimawh a ni. Lal bera kan. pawimawh a ni. Chutiang a nih loh chuan thil tih theihna neiin a awm thei lo a ni. Kan hre teuh mai ta lu. Pathian thute pawh hi a anua thil ti thei a kan ti a, chu chu a hmangtu in thil ti thei a hmang chhuak tur chuan Pathian duh dan anga nun hman a ngai a ni. Chu chu a pawimawh na lai leh a thlarau na lai pawh chu a ni a. Thenkhat chuan thlarau in thu an sawi a kan ti a, a dik reng mai pen Tirhkohte thil ti a, Pentecost nia Petera te sermon ah khan mi 20 belin an awm a. Aw, 20 an awm a, chutah chuan mi 30 in a sermon vawi khatah khan belin an awm a ni. Chu chu Pathian thunung a thil ti thei a nia, thil tih theihna awm tur chuan Pathianah kan inhmah a pawimawh a ni. Chumi ti tur chuan a thuawihna bawiah kan awm a ngai a ni tih ila a sual awm lo e. Chutiang chu a ni a, thil pawimawh tak a nia helai thu hi. Tin, hretu tam tak te, Timothea hi Pathian thu hrilh leh a thu thuhriat leh a damna chu Paula hnen atangin a ni a, chu a thil hriat chu amah chauhin a hria a ni lo a, mi tam takin an hriattir bawk a ni. Chu chu midangte zirtir chhawng thei turin Paula hian a duh em em a ni. Helai hi a pawimawh a ni. Midangte zirtir chhawng thei tur missionary te pawn Pathian thu an hrilh a maw? A, mi hmantlak tur a ram mi te chanchin tha puang nat tur kha chutiang mi chu chher chhuah an tum a, tunah pawh hian kan missionary tam tak chuan a ram mi te kha mi i rinawm taka Pathian thu sawi tur A, khatiang mi kha an zo a, engemaw zat chu a ram mi an nei zel a ni. Hei zan pawh an kal anga, laiah rawngbawlna an nei anga, an ti tak tak anga chutah chuan rawngbawlpui tur Lalpan a pe mai dawn a ni. Chutiang chuan a, a ram mi chanchin tha puan danpuitu tur kha a mamawh dawn a ni. Chutiang chhepchhuah chhepchhuah chu a pawimawh ber chu a ni. Hei kan tha lai a, kan President pawn a sawi thin kha, hei na kumah ka chhuak dawn a a ti a, chhuak mai tawh tur a ni a, helaiah a tha lai te, tha lai pui te an en thin a, khatiang a e mi thahnem ngai tak helai an chhuah hnuah pawh tha lai te enkawl theitu tur kha An mamawh a ni. Chutiang chu ni a, tero, heng thalai hi a din tan tir atangin Pathianin he hruaitu fel tak tak min pe tawh a, chung mite kaihhruainaah chuan vawi thleng hian heng thalai te, DKP, Rajshahi Unit te ti hian ke penin in kal tawh a ni. Missionary tam tak Pathian khawngaihna avangin heng thalai te atang hian an chhuak tawh a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan heng hruaitute avang a ni. Hruaitute rawn chher chhuah ti ila kan sawi sual awm lo e. A pawimawh ber chu Lalpa a nih rualin chumi hmanrua hmang tur chuan kan hruaitute kha an pawimawh tak a ni. Chutiang chu a ni a, chuvang chuan midang zir tir chhawk thei tur khatiang mi kha a ni pawh hian a mamawh a ni. Chu chu keini pawh kan rawn bawl lak a nia, thil pawimawh tak a ni. Chherchhuah kan nei em tih kha a pawimawh lai chu a ni. Hruaitu tha chuan hruaitu tha a chherchhuak thin tih kha a nih kha. Chuvang chuan hruaitu tha tha chherchhuak tur chuan hruaitute kan pawimawh a ni. Tichuan, aw kan ti pawr pawr anga tah hian entir nan rawngbawlna tura thil pawimawh pathum a rawn dah lan kha. Pakhatna chuan sipai a ni a, tin, pahnihna chuan intlanchhiatna beitu ang ten a rawn sawi a, pathumna chuan lo neitu angin helai hi zanina kan zuk thlur ring tur deuh chu a ni. Chuvang chuan hei hi a pawimawh khawp mai a, kan ngaithla fo in ka ring. Thiam tak takin helai an sawi te pawh hi kan hre tawh thinin a rinawm a, mahse zaninah hian a tharin han ngaithla leh ila. Sipai chu indo tur an ni a, engkim zirtira hrawm tuar huama thawktu an ni. Teruk sipai chu kan hria a, a. nuam lo a ni. Ral do tur an ni a, training an nei a, a sam an meh kawlh sak a, tichuan an hotute thu thuin an awm a, an ral beih tur an nih avangin chutiang chuan Hnathawk tura inbuatsaih an ni a, dam chhung khawsakna in a tibuai hman lo a ni. A tibuai thei lo reng reng. Indona ah chuan ral beih a ngaih avangin heng dam chhung khawsakna ei leh bar tur ten a tibuai thei lo a ni. Chutiang a ni lai chuan zaninah hian keimah ka inngaihtuah thin a, ei leh bar zawnna kawngah te min tibuaitu hi a va tam thei em maw? Zaninah hian han inngaihtuah ve kula nangni pawh eng angin nge in rilru te a awm tha lai in ni a, Lalpa tana in pe tak tak te in ni, in tha leh zung te chutiang chu a ni a, aa. A hmelma hnehtu a rilru leh tha hman a ngai thin a, chuvang chuan thil dang kha a lang thei lo a ni. Engtin nge hmelma hi an hneh thei ang tih kha an ngaihtuahna lian ber chu a ni a, chuvang chuan damchhung khawsakna ten a tibuai thei lo a ni sipai chu. Chutiang chu a nih avangin Zaninah hian Paula pawh hian Timothea hnenah hian chutiang ni tur chuan fuihna thu a sawi a ni. A pawimawh khawp mai. Sipai chuan thu awiin an hna tur an hre chiang ang hian keini pawh Krista thu awi na bawiah kan luh a pawimawh a ni. Thu awi bawiah engti turin nge Lalpa ni min tih tih kha kan ngaihtuah a pawimawh hmasa ber chu a ni. Tin, pahnihna chuan intlansiakna neitu angin a rawn sawi leh a. Intihsiakna ah pawh dan anga dan a awm a, chumi dan ang chuan intihsiakna ti tur chuan chu dan chu an zawm a ngai a ni. Inkhel tur pawh maw zuk leh hmuamah a in serh hran a ngai a, chutiang chu a ni a, a pawimawh em em a ni. Chutiang a nih loh chuan hnehna a chang thei dawn lo a ni. Hei boxing khel te pawh kan hmu a, kan hria exer a la zing a an tho a, an taksa an thunun a, an duangin an awm thei tawh lo a, khami in tihsiakna tura kha lawmman la turin an bei nasa a ni. Chu chuan an thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng a hruai a. Chumi hnehna chang tur chuan inbuatsaihna tha tak an neih a ngai a, a hun taka ei leh in an ti a, chaw pawh an ei tam lo va, chutiang chuan exer tha tak in an la a. Chutiang chuan an inbuatsaih thin a ni. Chutianga nasa taka inbuatsaihna chuan lawmman an hmu thin a ni. Chutiang chu a ni a, ringtu nun pawh lawmman kan beisei chu Lalukum lawmman kha kha kan beisei chu a ni a. Chuvang chuan chumi hlawh tur chuan theihtawp chhuah ke kan pek kha a pawimawh em em a ni. Chu chu ni ta se, a pathumna chuan lo neitu a rawn teh khin leh a ni. Hei lo neitu, tunlai chuan lo neitu khawpuiah chuan an awm vak lo a, thingtlangah chuan sawrkar hnathawk an awm lo a, lo nei a ei zo an ni a, lo neitute an hah dan zia hi kan ngaihtuah ngai pawh thingtlang a awm te pawh thenkhat chu kan awm mai thei a. Naupang lai khan kei pawh lo kan nei ve zeuh zeuh a ni. Lo neih chu a lawmna hlim hlim a ni ringawt mai. Beiseina in maw an nun hi kum tawpa buh leh bal thak tur kha beiseina hian a thlir tir a. Lo a hlat phawt a, an lo number pawh number one two three in an thlen a, hatianga number tha an pawh chuan an lawm em em phawt mai ni. Tah chuan an zuk en a, pelh an kheng a, chutah chuan an rilru leh ngaihtuahna zawng zawng kha beisei naiin a kal ta a ni maw? Buh leh bal lo thar tur kha hei sadai ek an ti a, changpat ek, sadai ek hre lo pawh kan awm mai thei. Khatiang kha ram khaw tha chuan lo awm teuh zel mai khatiang an han hmuh khan an lawm em em a, per an zep a, tichuan a vah an hun a, patlingin chempui hriam takin a tat a, iptepui nen chhuak a, nitin pawla ni chhuak hialin chhuak a, an vat a, kut dur thum in vat mahse hah hi a hre lo a ni. A chhan chu beiseina khan maw bu leh bang lo thar tur kha kha khan a nun hlim takin a kai hruai a, hah a hre lo a ni. Tichuan an van zo a, an hal a, a kan that viau chu a lawm hma em em mai ni. Tichuan thlai an tuah a. A, ruah a hun takah ruahtui tun ang hian a rawn ta a, a lawmna a zual em em a ni. A bu leh bal te a thlai, chutiang chuan a rawn to chhuak chho a, a tikhan beiseina kha a nun a hruai a ni. Chutiang chuan an kal chho zel a, ruah a fur a lo ni a, vangvat leh thosi karah pawh bu leh bal te rawn hei rah aw a rawn chhuah tawh a, chi in a lo tiak a, a rawn chhuah tawh a vaimim te chung chu an tlawm a. Mahse hah a hre chuang lo a ni. A chhan chu enge kan tih chuan A thlai thar lo awm tura kha beiseina hian a nun a khalh kal a, tichuan hah vak lo khan kum khat a lo chhiar chhuak thei a ni. Chutiang chuan kum tawpah chuan a bu leh bal chu a a seng hmasatu a lo ni thin a ni. Chutiang chuan ringtu nun pawh hi harsatna leh buaina A, kan tawk thin a ni Peru. Zaninah hian harsatna leh buaina tawk lo ringtu kan awm lo pang. Mahse beiseina nun neitu kan ni a, Lal Isuan a enge a sawi vanram min tiam a chu kan ram tur min buatsaih hmun thlir chuan beiseina in kan nun kan hmang a, harsatna leh buaina karah pawh thel takin hma lam pang panin Zanin thleng mai hian ke kan pen thei a ni. Zaninah pawh hian a rilru hah tak te pawh a awm theih awm e. Mahse, kan rilru hahna te pawh hi Kristan min chhawk zangkai sak thei vek a ni. Chuvang chuan kan phurrit te pawh hi a amah min chhawk zangkai sak thei a ni. Chuvangin i rit phurh hnuaiah chau mah la. Phurrit hnuaiah chau mah la, Lalpan a chhawk thei che ni tih hla te pawh kan sak thin. Ka chuvang chuan zaninah hian engang phurrit pawh phur mai la, Lalpan a min chhawk thei a ni. Lalpan engkim a ti thei a ni. Chuvang chuan Lalpa hi kan inghahna tur a ni a, a rawn bawl a, harsatna leh buaina karah hma lampang pana chel taka ke kan pen zel a kha kan tih tur a ni. Chuvangin chutiang harsatna buaina paltlang tam piang te chu Lalpa minung nghet mi puitling, ringtu puitling an lo ni thin a ni. Chutiang ni tur chuan Tirhkoh Paula pawh hian Timothea hi nasa takin a fuih a, tichuan Timothea chu Mipui ding takin a lo chhuak ang khan keini pawh kan hotuten, kan hruaituten min zirtirna, fuihna thu an sawi te ngun taka ngaithla a, zawm a, aa tih tur an tih te hun nawi lova kan tih zel kha ringtu nun kawng kan than lenna zel tur leh hma lampang min pen tir zel tur pawh kha a ni dawn a ni tih kha zaninah hian thiam lo takin kan pawl chhuak a ni. Lalpan kan zat tan mahni sawmsak theuh rawh se. I tawngtai nge? Lalpa, zaninah hian hei khawngaihna kaihhruaina dawngin thalaite zingah thuchah sawiin Lalpa ti hian hun kan hmang a ni a. Zaninah hian hei Lalpa ka vawikhat hmanna a ni. Chuvang chuan ka tan chuan chhinchhiah tlak a ni a, ka theihnghilh tawh lo vang ka dam chhungin. Chu chu a ni a, zaninah hian khawngaihna min enkawlna, min kaihhruaina lawmthu ka sawi rualin Lalpa hei tha lai. te an rawngbawlna hma lampang an pan zel a tura Lalpa zanina fuihna thu ang deuha kan han puan chhuah te kha man min sawm chak turin leh kan hma lampang hun lo kal zel tute pawh nangin min kaihruai zel turin leh kan tih lo tam tak te min ngaidam tu min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin chu chu ka rawn ni le. Chuan, hruaitu hnenah.